Mizoram First Press Release, Mizoram First pawl chuan ni 11 April 2022 hian Lengpui Airport tih changtlun hna contract inpek chungchangah dan bawhchhiatna awm ngei nia a lan avangin Mizoram Lok Ayukta-ah a zual ko a. Heta mawhphurtu Chief Minister chu Finance leh Audit lama mithiamte chhui chian tir ngei turin a ngen. Pu Zoramthanga, Mizoram Chief Minister leh PWD Minister ni bawk hi thuneihna hman khawloh vangte, chhungkhat laina duhsak uchuak avangte, India danpui Article 14 bawhchhiat avangte, General Financial Rules, GFR, 2070 a Rule 162 na leh Vigilance Commission thuchhuah hrang hrangte bawhchhiat avangin Prevention of Corruption Act, 1988 hnuaiah thubuai siamsak ngei turin Mizoram First chuan Mizoram Lok Ayukta-ah hian a thlen a ni. Lengpui Airport tih changtlunna hnathawh hi Zoram Chhana leh KR Construction a neitu Kamlova chhangte Kamrul Islam Laskar te hnenah restricted tender hmanga pek a ni a. Mizoram First chuan he restricted tender hman a nih danah hian dan bawhchhiatna a awm ngei niin a hria a. General Financial Rules 2070 leh The Mizoram Public Procurement Rules 2020 in a sawi dan chuan cheng hnuai 25 chin chung lama restricted tender ko tur chuan chhan mumal tak a awm tur a ni a. Chhan mumal taka ngaih tur zingah pakhatna tum reng emaw hriat lawk loa thil hmanhmawh thlak tak thawh a tulin pahnihna A pangaia tender koh, open, advertised tender aia insenso tam chuang lo tur a niin. Awle, ka subscriber duh tak teh u, hna kan thawh theih loh vanga kan rilru a hah a nih pawhin kan phone hmanga pawisa kan thawh chhuah ve theihna tur Rami Circle hi ka lo hmelhriat tir lawk ang che u. Rami Circle ah hian games i khel thiam viau a nih chuan Vaibel che khat thleng thlenga i hlawh theih bakah pawisa hlawh tur zawnga i khel peih lo a nih pawhin he application ah hian games khel thiam tak ni turin i practice char char thei a. Games application dang ang lo takin he rami circle ah pawisa kan hlawh a nih pawn pawisa lak chhuah a awlsam bik em em a. Paytm, PhonePe, credit leh deposit hi engtik lai pawn a thei reng bakah bonus pawh a pe tha thei khawp mai. He rami hi khelh a nuamin a smooth em em a. Description ah link ka dah ah hian i lo lut ang a. Pawisa hlawh turin i lo khel ve cher cher dawn ni aw. Game involves an elements of financial risks and may be addicted. Please play responsibly at your own risk. Pathumna, Thil lei tur a nih chuan a supply tu tur lo kalna tur hriat chian sa leh anni bak a ti thei tur dang an awm loin restricted tender hman a nih dawn chuan hman ngei a tul chhan chiang takin ziak a awm tur a ni a. Restricted tender chhang turin mi pathum ai tam an awm ngei tur a ni bawk. Hetiang a nih lai hian Lengpui Airport tih changtlun hna atan restricted tender chhang turin mi pathum chauh koh sawm an ni a. PWD lam chuan a hna hi mina zawng thawh theih loh, hmanrua bik ngai, specialised equipment, leh thawh zawh thuai ngai a nih avangin restricted tender hmang angin an insawi. Lengpui Airport-ah hian nikhatah thlawhna pathum bak a tum ngai lova. Passenger 700 atanga 900 vel chauhin an hmang tlangpui bawk a, chei that hi a hmanhmawh thlak em em na tur a awm lo. Contractor thlan tak Zoram Chhana leh KR Construction te hian hmanrua emaw khawl bik, specialized machinery or equipment, an nei tih chianna engmah hmuh tur a awm lo a. Hei hi airport a an hnathawh lai an zawh hma hma a a chim atang pawhin a chiang hle. Chuvangin restricted tender hman tulna a awm lo. Tul lo taka restricted tender hman a nih avangin Mizoram sorkar chuan tute emaw duhsak avangin contractor tam tak chu India danpui Article 14 in intluktlana chanvo a pek thai bo sakin a thlei hrang a, chu mai bakah restricted hman phal emaw phal lohna dan te a pal zut a ni. Zoram Chhana leh KR Construction te hian restricted tender hmangin uchuak taka duhsakna an dawng mawlh mawlh a ni tih tun hnai Legislative Assembly zawhna leh chhanna ah chiang takin a rawn lang a. KR Construction hi hna chi hrang hrang pasarih lai cheng vaibel che 41 hu dawn hna pek a ni a. Hemi let thuak cheng vaibel che 75 chuang hu chu Zoram Chhana hnenah hna chi hrang hrang panga pek a ni bawk. KR Construction pawh September ni 20, 2021 ah work order pek chauh a nih laiin April ni 21, 2021 khan hna a lo tan daih tawh a. Restricted tender hmanga hna hmu tam zawk. Zoramchhana hi heng hna zawng zawng pek chungchanga thuneitu sang ber Chief Minister Pu Zoramthanga u Pu Lalzuala late fapa a ni. Heng te hian Lengpui Airport tih changtlunna hnaah dan bawhchhiatna leh induhsakna uchuak a awm ngei tih a ti lang a. Mizoram First chuan a mawhphurtu ber Chief Minister chu chhui chiang ngei turin Mizoram Lok Ayukta a ngen a ni. Mizoram First chuan dan bawhchhiatna leh dan palzamna mi hmai eng pawh zah lo a induhsakna uchuak nepotism hi Mizoram leh hnam zah lohna a nih avangin a dodal a. Hetiang thil tih hi Mizo hnam tan thil zahthlak leh tlawmthlak tak a nih avangin Mizote zahawmna humhim a, dan rorelna tungding leh turin leh dan palzamna leh corruption do turin Zofate zawng zawng a sawm a ni. Mizoram First, nang leh kei second. Issued by Mizoram First, Aizawl, Mizoram. Building chim ta hi Airport Terminal Building sira bungraw thliar felna hmun tur, Extension of Baggage Make-up Area a ni a. Tun hnai deuh khan A chung chhun niin a chung hi lei atanga meter ruk zet a sang a ni a, a san tham deuh avangin a dona atan hman mauin a tlin lova, zawm belh nual a nih avangin a dona hian dawl lovin a chimpui ta nia thu dawn a ni. He vanduaina thlengah hian hnathawktu hnam dang pathum chu na vak lovin an hliam a, damdawiin a hruai an nih hnuah in lama in enkawl zui tura haw tir leh nghal an ni. Building sak lai a chim chungchangah a tihsual a nih leh nih loh zone zona chhangin Lengpui Airport chei that meka contractor Kamrula chuan tun dinhmunah chuan he thil thleng chungchangah hian a tihsual a nih leh nih loh a la sawi thei rih loh tih a sawi a. Tunah hian hmun dangah hnathawkin a awm bo rih a, he vanduaina hi engvanga thleng nge tih leh enge a thlen chhan tih a sawi mai theih rih loh thu a sawi. A hmuna enfiahtu engineer te chuan slab dona hi a nghet tawk lo niin an sawi a, hemi vang hian a hnathawktu contractor hi a bul atanga engkim hna tana ti leh turin hriattirna pek an tum thu an sawi a ni. Hetih lai hian Aviation Wing lam chuan hemi chungchangah hian sawi theih an la neih loh thu an sawi bawk a ni. Building chim ta chu enfiah a nih hnuah rang taka siam that leh nghal vek a ni ang tih a sawi. Hei vawiin nia vawiin Sunday ni 13 hian Amsirda All Mizoram Cement zuar Association te Lengpui Airport Cube chimta kha zu enin kan zuk kal ve a, an rod hman vel quality zu enin kan han kal ve a. 6.3 mm turah khan ah 18.8 18 mm leh 17.8 an hmang a Rothi company pahnih an hmang a Gcon leh Trisakti Durgapur an hmang a sms Durgapur nen company pathum an hmang a nih chu chuan 16 mm turah hianin 14.8 mm chauh a nia. 8mm turah hian 7.8 mm a ni an hman ni. Chuvang chuanin an rod hman hi a size a tling lo nasa em em a. Hei hi tunah pawh hianin Mizoram sawrkhar puiin a rod size tling lo hi dawrah zuar tawh lo turin leh a hralh tawh lo turin dawr zuartute pawh sawrkhar ang pawn min ngen tawh a mahse he lampangah hian hetiang hian rod size tling lo hi Aaa keimahni kumkhaw ro tur ti tawh mai ang, an siamnaah hian rod size tling lo hian lo la hmang leh char char tho si a, a hmunah ngei hei enin kan zuk kal a. Airport thil te a nih vangin rod hi primary brand vel hmang vek turin kan lo ngai a, mahse kan ngaih ang a lo ni miah lo a hei primary brand kan tih ah chuanin hetiang Jindal Panther Tata Tiscon te JSW te heng tiang ho hi hmang turah kan lo beisei laiin mahse hei. Aaa chung tiang hmang lo chuanin Durgapur product Durgapur product ah pawh rod size te rod size tling lo diameter tling lo tunlaia sawrkhar ina dawrah pawh zuar tawh lo tura min tih aaa nikum December thla pawh an check vak tawh a quality control lampangin tun thleng hian tunah hian rod size lei lut lo turin leh chah lut lo turin kan tih laiin hei rod size tling lo hlir an lo hmang a. Cement ah erawh chuan Dalmia Mizorama cement lo lut a tha ber te zinga mi Dalmia cement an hmang a hei.